Shawningi chuan boss thulom takan ni chu ti inaron changa gu chuan a chuan naktuk chu staff te rwalin kalve lo mai ro o thwam no le ka nga ya min le pui phut la kan kalve mai don nia ati a Shawningi chuan a rwal tlanga kalvek turan ti sin enga ta nge tu na taka thwam no le rota ti ina zota gu chuan a chuan coat suit ne na reng turin min du mi alo ti thwa ya atu ka chuan zin turin staff te an ron langa staff te chu zin turin basa an lut sap sap to a wangkai la chu aphur bera tanga anaw te ho chu man mo ru ti in alo awve chen mai boka manlin chuan Mr. Gu hi aron na thleng lawem ni ti in wangkai chu azota wangkai chuan ti turala nei awangin an rwala akal man lo tur thu le Shawningi nen an local ve thuai tur thu a shila manlin chuan engthil poimo ber nge ati don zot le in wangkai chuan ami malthil le zel ka zot ve ngai chem ni isha du chuan Shawningi khol mai ta che ati khum deuh saka Shawningi le gu chuan a chu hlim ti sha takin shopping mall la an ron in zui luta gu chuan a chuan a thuam hno tur chu Shawningi chu thlan tirin Shawningi chuan pakhat chu a han thlan sak ngala gu chuan a hachin tura akal che chu dor ngak tu chuan Shawningi hne chuan hei hi ha ve chin ta che ibel pa hak tur nen son a in ko prem che asin ti in pakhat chu a han thlan sak ve le a Shawningi chuan zakdeu chung chuan a ati chi lawang ti in alo hniala gu chuan a chuan lo shipa in hachin ro aron ti ve wangin Shawningi po chuan a han la ve ta ngal maya dar thalanga chuan in enin Shawningi hnunga chuan gu chuan a chu alo ding ve reng boka gu chuan a chuan kha thithari na yelo atlo ti ngal chata Shawningi chuan ka thian pa tang shuan azin na tangin min ron hona ti ina shila gu chuan a chuan I thom no hak lai nen kha chuan a in rem vak lo ni kha ati deuh tlata Shawningi chuan a han in ena ani hi kan phel da yange ti in a phela a ak thata ngala gu chuan a chuan Shawningi chu a han en le a tikha chuan in alfam kim ta a pahnih hian le yang ti in dor ngak tu hne na chuan aman ava pe fela chumi hlan chuan Shawningi chuan bialpa mo ti in alo ngai to veng venga ingai to thui ma ti in ama le ama chu a han in khap le ria an leifel nu chuan an zin na hmun tur panin an tlan chuak ve zui ta ngala staff te chuan an tumram an thleng ta a hmun chu moi an ti in thla an la kwal na samaya an hlim hle boka wangkai chuan staff te chu ko khomin solai Mizo Lucen Bubble House an ti china ni a somia son zan in kan ria kanga in du na hmun theu so lowin thlan ula ma sela azau berkha Mr. Gutan in lo hau don nia ti in a han shila chuti lai chuan manlin chu abula ron kal hnain wangkaya hne na chuan zana na chungchanga Mr. Gu hne na report pek ring angai awanga Mr. Gu bul hnai bera om turin thu alo shila wangkai chuan in du na ber in thlang thei ka ti kha ma se kan zin chung na chuan Mr. Gu hi hun ol pela aril ruti hadam na siam sak vela ka du kan zinga azin chua ve voi khatna ni a chuti chungpo chuan na tho ti reng ilatuma mo iwanun rong em ve alo ti zeka manlin chuan engma soilovin ngei mel zet chuan akal sana zan lama chuan barbecue party nein wangkai le jajai po hlim takin sa an lo ro dun mala staff chen khat chuan do kan kilin ei tur an lo ei mek boka manlin po an zinga til ve in a mel chu a hlim lo ema gu chuan le Shawningi an ron na thleng bok si lo nen hlim lo zetin do kan chu akil ve renga chuti lai chuan gu chuan le Shawningi chu an ron thlenga an ron inzui phei naka jaje chuan lo mu fatin ente u boss le Shawningi so an thom no hak so a in match che amole enge mu chu omani chiang mai aron ti le ngala wangkai chuan boss chu lo lom fatin in chaw om si a lo chu ha dam ro
sa po min che panya ei tur kanon pe thua yang alo tir zung zunga gu chuan a chuan manlin chu a belem hleilawa manlin chuan shoning hne na chuan jeng shoning I hna boy pui tur kha naktuk dar som pani ma in zo man tu mang che o ti in ava shil le nge boka shoning chuan ole kalau pe don nia ti in wangka ya hne na chuan ka chaw deuh e mai na tho tur te kala nei bok sia kawa mutsan mayang che u ti in kalsan atuma chuti lai chuan gu chuan a chuan sa alo hem min ve mek boka a chian nu chuan kan zinga engmai ei ve man don ta si lawa hei hi I ruma ilo ei don nia ti in sa chu alo pe ve boka Mr. Gu sa hem lai te po chu walak belin shoning chu a han pe chen le boka shoning chuan ani chuan kawakal phota nge ti in akal san ta a gu chuan a chuan omzia eng ma she thiam lo makti takin en zui vong vonga shoning chu a ruma na thokin alo langa thiam lo lai te po nein a ril ru buai ema chuti lai chuan gu chuan a kong kha ron kikin awa hon saka nimina khan I ei tur ka siamang I ti ni lom ni ti in alo bia a shoning chuan lo lut ro boss kan siam don nia ti in a ko luta shoning chuan ei tur te awalak saka gu chuan in a tholai mek khu adik mi alawania ti in adik lo lai te chu a han siam puya shoning ei tur siam tui tak mai chu a ei pa boka chuti lai chuan fireworks ron de chuaya shoning chuan a moi hle mai ti in a thowa awa en hnaya gu chuan a po a hnunga chuan ron ding ve in an pahni chuan an thlir dun renga chuti lai chuan manlin chuan ei tur kengin gu chuan a ruma wakala tuma ma se kong khara han ki gyal po in chang tu man omlo po na chuan a ngak renga fireworks de chuai po chu a thlir ve renga a beidon san nu chuan let tuma a han in her che chu a omna pia te a bubble house pakhatami bakhata chuan dar thalanga chuan mi pahnih lim thla a muta a chik takin a han en chiang le a gu chuan a le shoning nge yan ni ti a she thiam ngala thinrim zetin akal ta ngala shoning le gu chuan ron lang le in wana arsi te chu an thlir zuya chuti lai chuan shoning chuan arsi thlok a mu a boss du thu sam ro ti in ama po chuan du thu a han sam ngala ka du thu sam pakhat na a chuan kanu te le ka pi le ka tho pui te zong hian risel na tha le dam na tha nei se lim reng sela ka du ani ka du thu sam pahni na a chuan kan company hian sum tam tak hai lut sur se ti ka du ani ati boka a pathum na chu isha chi ni lo ti in gu chuan a chu a han fiama gu chuan a chuan rin lok sa ka nei tho alo ti ve boka shoning chu zanre nuwa po na ala thok renga gu chuan a po ho mai lovin sofa chuan alo mu hila shoning chuan puan sin tur walak sakin gu chuan a chu awasin tira zanlaya gu chuan aron thang hara a han hoi vela shoning chu single chair a chuan alo mu hila apuan sin lai chu hlipin shoning chu awasin tira ngoi regin a chua sana a room pan tura pheilai chuan kongsira thingbuk noya chuan manlin alo la thurenga manlin in aron mu ve le chuan alo tho ngal thuaya gu chuan a chuan ilamu hil na nge ti in avabia a manlin chuan ei tur pe tur chi in karon kala I room ka hai ni mai the ni khalaya khana ni mo ilo om dai a han ti a gu chuan a chuan nilove jeng shoning a oma anna thila har satna anei dewa kawa en puelo mule ati a thil dang soitam lovin akal san tangal da ya breakfast an ei lai chuan wangkai chuan chulai muna inti limna mun sang om te chu han en tirin an kaldu na mun cheu thlanga kal turin thu a pe a staff te chuan an kaldu na mun tur te an in zot sap sapa manlin chuan ke chon ka kaldu na tur kala she thei ri lo ti ve poka Mr. Gu ne na chuan a kaldu na mun zotin
Mr. Gu chuan ke chu ka te hoi vel mai mayang ti in a changa jj te chuan shioningi chu an bulakal ve turin an soma shioningi chuan an kal na mun tura chuan mi an tam viau lo te an sian town sa an kal chuan man lai thil hlui a om tak tak le om tak tak lo te alo zot vel chiam boka gu chuan a chuan a thian te bula akal da yang ti hlavin shioningi chu a awa ni zana in na khan ti swalinga lutukania min ron zui ro ti in a shwai sang ta daya jj chuan hetiang hian ti swal nei vela Mr. Gu hian min ti pui ve se ka du em mai a kher ti na nia alo ti a wangkai chu lo hoi hai na samai manlin hne na chuan akal na mun tur an zot ve a manlin chuan kamudon ti in a tho ta maka shioning le gu chuan ron langin taxi a an chuanga gu chuan ti swala nei lo thu te a han shil non le phota shioning chuan shioma lo ti man zia te chu a soi bor bora khonge kan kaldun ti in azota gu chuan kan thlen hunai shemayang ti in a changa vurtleng na muna gu chuan le shioning chu an ron langa korlian pui ha in shioning chu nuamati hle mai shioning chu avoi khat kalna ni wangin nuamati in athil mu apiang chu thla alak saka Castle lian em mai chu mu in boss thlamin lo lak sakte mo khongai takin hanti a gu chuan pe lo mel zet chuan a phone chu han lak saka shioning chuan Cinderella ang chi in o ti in a han in post kwala gu chuan thla alo lak sak mal mala ara le lama chuan kalin shioning chuan vurtol anga thalak chu achak thlat mai a thei ang chuan ama chuan thalak a han tuma ma se a boy em awangin gu chuan khoi keiman galo lak sakang che ti in phone chu a han chu saka shioning chuan boss vurtol ang tak takin min lak sak ro o ti in aron in posa gu chuan a han lak sak dona voi khat chu a han me sak mana voi ni na me le dona chuan shioning chuan athira ra lai chu rapialin atol thata a gu chuan shioning chu vakwa ngalin an pahni chuan chu vur tleng na mun thui zata chuan an tol thata a an tol thazela bang an hnai ta gu chuan akut chu da chuakin bang chu an to lo nan akut chuan ava in nem khalta a shioning nen chuan in en ringin chuti lai chuan a heart rate aron sanga asana po alo sen ta wat mai chu vele ataksa tang chuan electric current pe chuak le in banga a chei moina tura light te takte te an khai sep po chu a eng rual ta thupa an chwa sandon chuan receptionist bula chuan fee pe in an dinga shioning chuan zan lama an zinga karaoke ve turin gu chuan chu asom na sa a gu chuan ka om chuan nuaman tilawang ati tata receptionist chuan nautelem om khom zinga son indu ber pakhat ve in thang theiania o alo ti a gu chuan angai lo alo ti vata ma se shioning chuan boss naute chula ang free gift dona khat em hi ti in phur zetin nautelem om na mun chu apan ngala gu chuan zui ve ngalin shioning chuan claw machine ang che in akut chu a han phar chuaka mai mi ching chungin nautelem pakhat liking lem chu a han lakanga boss inin ang lutuk ti in anuya gu chuan enge kanin anna ti in nautelem pakhat chauak lem chu thlang ve in kha chauak thinrim lem hi nei ro ati zui ngala an ria na mun panin anin zuya shioning chuan an nautelem don chu a han en kwala liking lem kuta chuan me na tur lo oma a han meta tongri alo record thei renga shioning chuan ehe o record thei ni hi atiril ruwa boss lung oilo mel pu reng su che ti sun zom ngalin aruk chuan a record ngala athil record chungai to ina nui anuya gu chuan che thiam hek lo le enge mo inui reng le aron tia shioning chuan
boss hei hi nei ve ro ti in liking lem chu a pe a chuti lai chuan manlin ron kala zan lama inti hlimnan karaoke atum ve thu te soin gu chuan a chu akal ve don ne don lo zota shoningi chuan gu chuan a chu kalve maila ti ni om takin ava ena gu chuan a po chuan ka kalve ang ati ve ta a shoningi aruma lu nu chuan liking lema a o alo record teu lo khapuya ti hnu a chawak lempo chu akuta a han meta alo record ve thei renga jang shoning thorim nge i thlan don cholsan ti in a record ngala gu chuan a ron lang ve le a liking lem a enkwal na lama chuan shoningi o record chu a play fu pala boss lungoi lo mel pureng chu che ati kha angai thla a anui suk suka ama po chuan record ve ngalin jang shoning i du thu sam zong zong lo thleng dik vek ro se ti in hlimmel zetin liking chu a en renga zan lama wangkai hoin staff te chu an lo zaina sa to maya gu chuana ron lut ve in a hnunga manlini na ron zuya anu hnung bera shoningi po a ron lut ve ngala wangkai chuan boss ilo tel ve don mo ti in thutna lo kian ru a han ti ngal chung chunga staff te chu an tho swa swawa manlin chuan gu chuana bula thut tumina zui ve ngala shoningi chu asira thut tumin jajai chuan heta hian lo thu ro ti in alo pota Mr. Gu sir le lama chuan alo pot thu a staff te chuan Mr. Gu kan zinga itel masak berania hanzai ve te ti in an lo aw luya manlin chuan in ti she thiam om takin a toke Mr. Gu a zai ngai lo nor lui su u ti in junctioning zai masaber ro i voi khatkal na ni nga ati ngal zata shoningi chuan ka zai thiam hlei nem tinang nang chungin a thian ten zai tura an lo ti ve chen boka wangin a thowa a han zai ta a thiaman tingang lo ani yang an noi bur em pu a hol zalo zai thiam lawan tilutuk chu an phun sep sepa chu vele rin lo debin gu chuan a chu a tho luaya mai kala a shoningi bula chuan vadingin avazai pui tamai staff te chuan makan tilutuka phone phorin thla an lo lak sak ngal sap sap boka anin shil ru sap sapa wangkai chuan heti khop hian kan bo si kan bula omanwa ma ti to a in pole zwalnan I support la tang ukhai kuti bengang u ti in anaw te ho chu alo fui phura staff te chuan kutan lo ben rema gu chuan a po nuam ti takin shoningi bula chuan azai ta vak vaka